kanum na lei hian ni khi a hel ve renga chu revolution kan tia chumi rual chun ain rotate ani kan hmuang hian chu ain hera darker som ni pali chungin her chuaka chu ni khat kan ti thrin da ni ni ina aka na piang so chhun kan tia ka lo na lam so zan kan ti ta thrin ani ni hi atla kan ti te aron chuak kan ti te hi ani na taka chon ani lova ni hi omna nga ya renga keima ani zokhin kan kalpela ti hian kan kalpel pon ain hera kan herna lam pangkha aka lo mai zo ko wangin chhun le zan ni tla kan ti te ni chuak te hi ron om ta thin zo kani khovel hi east to east zong in hera chum yom je chu east lam om shrim india kan ti te middle east russia china shrim te ti te hianin ni kan hmu sa zel don tani india ram chunga po ni selangin Mizotawng lam pangin kan hmu masanga heta Delhi kan ti te heta Gujarat kan ti te chu dar kan ni dein an ron tlai don ani dar ka khan ve ti tein achan chu ni kha ain her islama ain her chu ma sa wangin ni khana focus mata bi kani tuna kan hmuang hianin a focus na rai taka hi chhunen ta focus lo na lam pang so zan ani ta ni chawang chawni islam zong zel sonin ain hera wangin islama rammi te zong khanin hmu sa zel dona trend chun tlai zel don tinan ta ni keini chhun kan ni lai khana trend chu zan ani don kan hmuang hian kanum na lei hi in rotate lo ta se lang chuanin islam pang zong so chhun ani renga west lam pang so zan ani reng don ani ti kha kan thriat ve me tan kan bel du ni chu rotation hi chhun le zan thlen tu dik takani